tribal trading clear tu te chibai le vekule hei vena hian market hi kan lo clear char to dar som pani apel to ande ai hi break vek to mase entry kan lam han lo chan jo he movement hi alien tu ka helai vela entry la kha si lawa chuwang chuan a retracement kha kan ngak phota retrace phot sela chuan entry kan lang ti khan kan pe se a chuan retracement level hi engtin nge kan zon chu atlai hen aron retrace ang ti khan te kan sei kami retracement lak chuan khan Fibonacci retracement tool ti hi ta hen oma headline a swing low le swing high a ti hian kan pot chuaka golden zone a hei golden zone ita 0.5 le 0.6 in kare kami kha retracement level tura kan ngaya mase enge thling don kan sei thei ni lawa market hi kan thuwa che ni si lawa chuan helai bor vela aron retrace ani chuan lai bor vela retrace ani chuan retrace noa bullish candle pakhat a form ani chuan entry kan lang chuan ngatinge retrace vele chi entry kan lak ti chuan market hi engemaw level important de hamida pani level hi latai la tiana kala resistance alak chuan kami resistance kha a break khan tian chhoutlang por lawa aron retrace le phot thin ani a retrace noa a trend kha continue tur khan hami a resistance kha support alo chan to wang khan market hi a chho le thin ani ti khan a uptrend a trend kha continue tur khan kami base khan entry khalak kan tum chu nia ma se he kan retracement level kha aron thleng che loin up move hi pe meka mase kan nga ka nga market achon patience angaya aron thleng tura ka ngaya ta hian aron thleng ani chuan entry kan la nge ang loss stop loss trote in entry kan la alak thina chance ania mo ta hian kan enzange kan target le stop loss level khalo en taila helai han entry lo la taila hemi hi target a kan mang thaya chuan kan stop loss hi kan day high noya mo 1:5 tal 1:5 tal risk to reward ratio in entry kan la thei ni tha ani chu low retrace sila entry he la kan tum do ne entry kala ni chuanin current update lenga kan entry lak na video te sira han khada lenga tuna ri chuan patience angaya market he kan pen angin awm lo ni chuan trade kan la lawang trade kala ni chuan current update ang ole lo me le market he kan lo thlir char to kan so yang khan retrace na mun dura khan a retrace lawa azu khoi lawin a chho ta de chu wang chuan entry po kan la thei lawa a khoi chawin entry kan lang kan ti khania a khoi tak si lawa chuan kan enzela chuan hei tuna hian market hian pattern formation dang dei nei atum mek ani mela he kan la thlir meka double top pattern hi siam atum ani kan ria siam ani chuanin entry thadep kan nei thei dona siam tura kan base ya chuan double top pattern zo engtinge kan identify ang double top pattern kan ti chuan chunga hian top pani a siam minghan a soi fia duk double top ti kha chon hriat thiam me market a top a resistance bula hian top pani a siama chu bearish pattern ania chu double top pattern kan ti ta entry lak dan po a neckline across huna entry kan la thei ti na ni ta ti hian hei a line form meka la en deuh zela chho dong nge double top pattern chu a form don en le lokila reito tura ngai lawa chuanin hei kan red candle hianin kan green candle hi a engulf fek to chu bearish engulfing kan ti boka chumi po chu bearish pattern thawania chuan hei
line chart enin lo refine tai la hei top pakhat ma chuan top ani double top chuan a form ta ngei ta line chart convert zo hi tha chart kan refine na nia chuan hei a neckline ani ta hemi a cross vele hian entry kan la thei ani cross hun hi kan ngak anga chuan kan nga vele across vele entry kan lang lo clear zele la cross ngai ka base ni chan chu bearish engulfing candlestick pokha siam awang hanin chuan trade hi kan la mai du angem confirm phat du ngem nge risk lem te laiin break nge don ti ring khanin trade hi kan la mai don a break tura karenga hai candle tu na form po hi a week rio me trade chu kan la nga tu na 36100 ta kan nom me ka chuwan chon out of the money pe mo anoya chu kan rena wang khan 35800 pe ka kan le nga chuan anoi target hi kan achieve thei tura ngai la kami golden zone a tho khanin chuan target hi achieve hun thleng thlir leila mase engti ka nga achieve don ti hi soi thei lova chuan ka record paper nga review chuanin ka forward po panga a top lam kan target achieve don haya ka forward po panga in lo hrethiam tura nga yang ale thlir ho ngole le kan target lampo kan lo nai to market hi nileng de kan entry no tang khanin sideways in a culture chara loss apo kan om zu zu boka kan ngak rei li boka patience test ve khap ma claim profit kan nei lai khan chua zo chak
chak no po kan ne ma se target achieve kha kan du sia chu chu kan khak char he chon lam ani to a tuna hian target hi kan achieve to wangin profit hi kan book to nga kan book nga chon ni lenga kan nga nu khan profit thadeu kan lo nei vele ta profit kan nei shim hena tha loss kan nom lo khan mo chuanin kan hriat le tur chu option buying a hian aman kan pek zat ba ka hian time decay hi thin ani mo aman kan le kha sideways market ani chuanin kan price kha decay ve thin chu chuwang chuan khilaya profit target le stop loss ka da te he ain milo me thia video nen chuan ka content da hi thain ti chuan milo share sak le zel to ne kalome